Pate ton riat da khom tong tu thu ma hi han soi ma sai la ama sain ka ming pum hi sang ming pu ya nia pate timin ko mai thina tuna hian kum som ret pasariau pa ka nia ahun lai chuan mani to ka chakle huai ka inti ve hle thina kan tlang dunga phei chuan min hrelo hi anum mang lawang kapa hnung zui hian no pangte kan i lai tangin ram hi ka bak ve fo thina lui kal le sawa ve ti vel hi kanwam ti berani thina huna kal zela tu hakwai rual ka pelo rang ti atang hian kapa silai hi kapu ve zau zau thina sapo hi ka kap nem ve viau rengani mi ta chuan lasia zole min ti thina ma se hero thudik lawani sapel hian mani hian ram nuwa hian kariak fo thina ahun laya min ti phu ve zok zok tu le ka mul thi te hial ti ding ve sung sung thei po hi ka tong ve nualani chung min ti phu ve zok zok thin te le ka mul thi ti ding ve sung sung thin te chu tleima zong han ta lang ve ta ila ui khai rama mishingang deuh ka hmu tho hian bulin tran te ang chum khat chu nupui ka nei hlim te hian ui khai rama karam kala ui khai ram hi khuwa tanga minit samhni panga vel kal chawa hlani kanu pui ne atang langin karam wak mai man si lawa satak po ka bei se em lo kalung leng in hnem nan tia wak vel mai mai kani ka thim rual vel chuan pathianga ruam kan ti maya chuan wa hrit ni ngei tur hi aron ri phur phut maya ka sinai chu tin ko wa in thomom na lam chu ka pan thuaya ma se zan chu athim deuh hlek to bok nen thom chhuwa tu chu ka hlau ti tia chu tianga ka hoi kwal vel lai chuan ka omna ko chia a hnuai chi a hian mihring pian phungang tak nei hi aron chuak hlol mai le mihringan lo na ber chu aban chu a sei hleya a bopero a toy viau mai thung a warem em boka tin a chezia chuan aru pakhat ma nei lawang mai hian a thlep nak nak theani bei sei lo lutuka zuk mu kani boka ka phu ve zok theya sa ni lo ti ba ka mihringa ni lo ti chu ka chiang hleya makti tak chuan uluk deuh hian ka en renga mak deuh mai hian a hma thingkung lian deuh lo ding te chu he lem lo hian a sutlang zel theya ba ka kham ko chhia vela te chuan thom nei ho lo hian akal zung zung theya mak chu ka ti hleya han chui zuya han ria chian chu ka chak tatlat maya a chak dewa chuan thom dim tak hian ka zui ta ni mak deuh mai hian ka hmu laia a tuana muan te lul nen akal liam ka ba zet chu ka hmu zui lo chiang te sin a thom po ka hre ei lowa angai na hre lo tak chuan ka leta a hniak chu ka bi zui viau na in a hniak om reng reng ka hmu lowa hmu thiang lo ka hmu niang te ka tiril ruwa man hmo tak chuan kholam pan chuan ka hosan le ta top mai hemizana ka thil ton hi eng chi ange ni chu ka hrelo ma se ango lutuk te aban se em ne abop to em te ram hnuaya thoma nei mi alo te nu ma a chua ho lo te le azoi em awang te khan ram sa emo mihring emo ani lo ti chu ka chiang hleya ma se pasal tha inti ve mi wena han soi chuale mi jinga hlau lutuk anga hanlan ka hrewang chuan tu hne na ma hemi tuma ka thil ton hi ka soi chuak lem lowani khan pui mola rul ha nei ka hmu chung khat po khan pui mola hian ram samak zet mai ka hmuwa he thil ka hmu lai ro hi chuan tu le fa te ka nei ve nuk to he tiang hun la ya hi chuan kum ten milo chal del ve deuh to nen na tho chu soilo akha to karam pa tak ngial po kha ka pe meu to lowa in lama arbom ta le e mong thom thati vel kha ka ti thei tok ani mai towa chum khat chu arbom nang la turin khan pui mola ka kala helai hi khuwa tanga hnai te tak tak ania no pang in fiam phak na le kani khan pui mol mong lama nu chungi parwa chu ka sa ta ruwa ka sa mol mol lai chuan ka hnung lama hian thil hi aron tla thum le dup thina ma se voi ni khat ka hoile thnu po engma ka hmu lo wang chuan ka beng cheria ka ngaya thomaron om le po chuan ka hoile du to lawani ka du to ka nga hnuwa chuamuang changin kholam pan tura ho tur chuan ka in siam ani
ar hunga tanga lam khat vel ka kal chi atia chuan chunglama tang hian rul ban puam tiat vel lam khat vel a sei tur hi aron tla thlanul maya rul pa ngai ni mai tura chuan ka ngaya min be tum lem lo wang chuan tha tum na em pawh ni lovin ka en renga ka en reng laia ka thil hmu chu amak ve khop mai chu rul chuan hnoi lama hian ke hi a nei fura a ke la chu ate em le ngal makti taka ka en reng lai chuan kalam hoi hian a ka chu aron ang ta vak maya ava han makin ava hanin me lo takem mihring ha ang chi a hi lo nei ani chu aha chu mihring ha ang chi a hian ha mai pahni hi alian dewa adang chu ain tiat rual viau mai makkati boxia ain me lo ema wang chuan kanui chu azatlat mai peka churul chu mamua lampan chuna kalpheya nunglama tang chuan kanui tet mai ma se kanui rei haulo aliam chi atia chuna thom chu anatariau maya mihring orolang tak hian orol chu aron chuata a thom chu ari hum theya makdo mai min ai ka niang chu ka timaya a thomom chung chu ka che thei haulowa ramwak mi kania hetiang lo omang chi hi chu ka tong ve nual to mi jinga soitai la hemi tuma ka thil ton hi a lo lo ber hi lang ti turania ma se makdo mai chu kumsom nga chuang karam walai khan he thil ai lo hi ka nei haulowani kar kha chung chu tuisik chau ringin kauma ka khosik hian min thlami lo bok amak ve khop mai a minga khokhat pasal tha ve tanana na chu mi te hian kabula hian an thil ton te hian soi ve fo thina ma se hemi chuma ka thil ton anga makle dang dai ro hi chu tu ka tang main kala she lowa lo biau tur nge nia lo bak lo tur ti po ka hre thiam lo na in keima a tho dan mak taka wange ro kha chuan ka hi anuam hau lowa hemi chuma ka thil ton hi rul piang sual mai nge nianga ram huai jok ti hi ka ngai toilet fo thina ma se aurol mak tak le tri biom taka tang te aron nan dan mak tak te wang khan rul piang sual satlia ro ani karin lo na hi alian khop mai ram huai ka kap sedai kon hi kan kho thenom ne na kanin rina nia kan khorama chuan ahla ber hial ome ma se khua le khua in kalpo na lam na chu ahla viau na in kan veiwa tam na lamania akong azal nuamina lian boka mei che ho thingphor na kong berani tin sedai kon hi kan kholui pakhat dam diai kan ti mai narania helaya hian sanghadi lian tak taka nu lawang hian no panglam te po an thleng chho fowa baka helai ram vel hi rampui chang munania aram rem baka satlan thingle si te atama wangin sapela ram chuak po hi kanom chol lo tila kan soi sual om lo ve heng te ni wang hian alam hlat ai chuan kan dai phul viau thunga tum khat chu kan kho chung kan khua chung ko hong tak mai chung kwa mi nupui nei wanga kan kho thenoma pem ta hi aborala kan khua chuan thian thanga baka an chung kwa an lo hong nen khozat ve don chu mithia chuan kal ome kan nu po chu akal ve nge khua chu are rui thei hialani an kalni tlai lama chuan ka ti tur helo chu sedai kon lama karam chuaka sedai kon rammong lama fara chu ka changa khua po chu ala thim chi alo ka chan huna ka thu in zel ka tan lai chuan ka be sei lo de mai hian ka fa kung chan pe de wa chuan sanghal ni ngei tur hian thom hi aron om thut maya ka zel chu ka liak hlum ngal thuaya ka chilai mu chu ka thuna in ring tak chuan ka lo oma kain pe chi atia chuan sanghal lian zet mai hiaron chuaka makdo mai hian sanghal pangai ang lo do mai hian a hnung zong chuan aron mong tol phei sut mai ni chu mak chu ka ti ang reng viau maya fa kung nuai aron thlen chuan le fara tla chu awam mual maya hemi chu makati do mai chu ka ma hian batling kung lian vak lo hi dinga he sanghal phasha ei hian aw mun hi ason kol na saviau na in helai batling hian ka thailo tur hian a hlia sak thei zia thina tun hnuwa uluk taka ka ngai toilet phei hi chuan kha batling kung kha
in lo na lam leilama chuan keng tu an lo omanga sanghal na omna lampang pianga chuan an ron tung thina ni karing hial mai sanghal para tlanom hunson reng khatianga ka thei holowa alo hlia zel thei kha makati ve khop maya dar kar chan ve vel kanin mel nuwa chuan hunrem chang chu aron her chuak ve ta ni apum aron lan ve leya chuan a ham hong zong chun kalo ka ngal thor maya kanin hnai chil boka ka fu lein kain ria magdo mai hian chu sanghal chun hoi khat po thoma chua haulowa natua lawang mai hian adin na ngai chunga ding renga chuti lai ro chuan kasilai aluna muam ma a ham hong zonga kopuk mai chu alang reng mai thung magdo mai hian thi sen chu far khat po chuak lowa makati ema wang chuan silai mu thuna han kanun na chang po ka selowa reiwak lowa chuan chu sanghal chu atlu tok maya keipo ka harzok mai silai mu chu ka thun sok soka sanghal lam chu ka pan ngal thuaya magdo mai hian sanghal bul ka wa thlen chuan thengkung atanga ka mole nang chu alo ni haulowa som thum tha vela lian chau chu lo ni makka wa hanti take chuti na kalai chuan a hliam atang chun thi sen far khat po chuak lowa chu mai chu la ni lo ka hliam na nu ma chu ala hlui em zui engkim chu amak vek tina asoi fia ber ome ka sanghal ka honatana aza thak lam ma tur chu ake pahnia phuarin ka hnung puaka alian lo boka atantir lama chuna ritubak lo ma se kong chu athui ne rima kong zat ve ka thlen pui chuan ko chu akham thato khop mai veng chakan ti mai ka thlen chuan mai zial te chu zuin kan thu chola heta kan akle zet he chu ka sanghal ka chu adana dang to kher mai le ari dan chu ana mai lo khop maya khuwa hona midang han pundon lain ril ruina te ti a hre reng sia riti tak chung chuan ka kalpui lui zela kepte kon ka thlen chuan ari ema wang chuan ka ngai thalo chu kan hoile ta ka hoile chuan ka pangding lama mihring ke ni ngei tur vung ber bur le hlui to tak mai mithi ke ni ti ria taka dang bul to mai thodle na an vir mup mai chu ka wa mutamaya ka murwa la chuan mithi troi rim dik tak mai hi aron nam chuak zui ka wa han phuna sa take en chiang lem lo chuan ka kawata chu ka pheta leya chuan ka thing tlanuka kan thing waka ma se ko thi tak mai hian ka dara chum ran kuwa ka thing ta theimi alowani ka thin tak waka chuan chu thil chu ka thing tlata ni en po ka en lowa rangem emin kholam pan chuan ka tlan ta ngala magdo main kepte kona changa ka tlan chi atia chuan ka hnunga chuan ron tlan chu anom ve ti ria tak hian mihring han tlan thom hi oma a chaw deuh nge ni a thom po chu a ring kher maya mak deuh mai hian ka hnung lam ka hoila chuan engma hmu turom hau silo rewak lowa khuwa chu ka tlan thlenga pasal tha intive me hlau bak lenga han tlan ho chu a thalo ve tin kho chung mun rem la ya chuan ka chol ha dama kaum dan te apa ngai nuwa chuan muang changin kanin lam chu ka pan ta ni in ka thlen chuan ka pha te chuan a theyang angin milo boi pui ve a nu ber mithi lama akala wang chuan ka thil ton te chu han soi chuana tur om hek lo le zanria te ka bar zo chuan ka intifaya kamu tamai ani ka chaw deuh nge mol tu ka nei ni don ni kamu chu chuak ema ka hriat lo lai chuan ka lo mu hi la kamu manga la chuan ka saka lai vel chu kamang le ngala kamanga chuan khatia sanghal ka kap ka chana kunga tanga ka chuk lai khan ka sanghal ka nge mai kha mihring ruang am ang tak pu hian sanghal lian vak lo hian alo thla ka ni tin veng chaka ka chol lai khan ka sanghal a kha ka hon kha mihring ruang hian milo thlak sak leya kepte kona tanga ka ho nuwa khan rama ka sanghal ka dik tak khan chu mihring ruang chu milo thlak sak le ta ni jinglam dar thum vela ka har chuan kamang chu ka ngai tua le ta ataka thleng ang maya fia wang chuan thil thleng chu ulok tak chuan ka ngai tua le ta atak nge ni rin na chu ka nei ta tlat mai khuwa war dek tia chuan kepte kon lampan chun ka kala kamang chu alo thleng dik ve tlat mai kepte kon ka wa thlen chuan a hma tlaya ka sanghal ka nge mai chu alo oma
makatina le kalom na chu ain chen viau ome khatiang taka min ti boi chiam tu kha eng thil chi nge niang ti hi kai tu thina lasi sa hual ka ka nge nianga ram hoi na tho jok niang le sapel na muna kan thil ton ziak tu zaute a he thil kan ton na hi kumsang ni som paruk vel kha niya thil makle dang lam deuh te thom dang lam tak te hi sapel thang te hi chuan kan hre fo banga ke ngei po hian apa ngai ho lo ti chu ka nga mai ma se soilo hlei thelo thil ni ve ka hriata wangin hemi chuma kan thil ton hi karon ta lang ve do na ka thian palumani na kan ton ania ariak torem em point ram chuak kan ni hran lowa kan khuwa tanga hla ve tak hai mual rama chuan kal kan tumani tu thuan bar khama chuan kal chuakin nia van lai zo lang ti vela chuan kan tum ram po kan lu tran ta sahnu te bi donin kan sahnu bi la chu chaklam le thlanglam a chuan anin then tatlat maya ti chuan in thenin tlani tlak do na chuan kanin then na mun chuta in mule tur chon kan kalsan ta ni kan hu chui chu akal mun ti hriat khop maya alan dan mai point sanghal lian tak mai ni ti chu hai ro la ni lo akha tokin lei anor phut na nu ma po ka mule thina phur tak chon ka kal zela vai mi te le thosi po an tam khop mai thui tok fe ka kal nuwa chuan si ka ba po hlol maya sia chuan ka sa chui lai chu ain bola ni ti hriat takin atui po alanu phu theiani a hnai to do ne tin man mo ru tak le phur tak chuan ka chui zela ka thil chui lai chuan tlang dung lampan chhowin a ek thar tak tak po ka mu chho zela ni pim khur tak chuan ka chho zela be chei nei tak chuan ka kal zela ma se anu ma thar ngai toin ka mu har ang reng ta khop mai karil po atram to mai sia cho kai phot mai do nem ni o tin kai ngai towa ka choi chhungin thui tak alo kal le manang ti hlawin ka chui lui ta zelani tlang dung zat ve zet ka chui nu po chuan ka thil chui chu kala mu chuang reng reng lowa be dong rel lu deuh chuan ka ding wang wanga alo hnai to phian mai thei sin tin ka chui lui le sham shamani ka thil chui lai chuan mual chhip chu han pan chho lovin thanglama chuan a herlet le a karinai takin ka mu har phian mai tin ka chuk thlale ta ni ka be dong ta deuh chu ka kong domin ka ding le wanga cho e pho chu tha ka hriata wangin ka bar ta kai bang te chu phun thalain ka akleya ka sa chui lai chun jom chuan ka kal le ta ni puar peng ponga kai nei nuwa chuan phur takin ka chui zui le a sahnu chau ka bi lai chuan ka sir lama hian thil ri rek ka hria ka hoi phei chuan no te ka mu to zong zonga latu om ber mai tur hi kor ruak vek hian alo thureng maya asam la chu a serem em mai le ngal makti tak chuan keina zuan bak pangang mul buk lian em mai chu manin ataksa chuan a wa tira a mai aron wa cholai chuan a lei sei taka chuina liaka aka chuan a lei manga holu tina thial ta makti tak le rap tak chuan kalo en renga ka en reng lai chuan kalamaron hoi pheya avun war pophak te ataksa chumbuang mai te chu duam takani heng lai ram hnoi pil ril taka ka mu chu ni lo se ka pom ho du hian nge yang le ma se akho sa zia le athil ei te ka ngai tua mihring pa ngai ni hau lo ti chu hril than ka ngai lowa ti chuan engma po soi lo chuan kanin en tareng mai kasir lama hian thil ron phe buai hi kamit sir hian ka hmuwa kan hoi chi chu engemoni hian ron suwat maya thinga chuan in tawin leya chuan ka thu nok mai kameng riaya chak taka chuno te chu thanglam pan awak zot zot chu ka ba hmuwa kain sona de uwang ni mo ni khoshelo chuan kom zui ta ni ka hat le me chuan khuwa polo thim ne to khop maya kain dapa ka silai chu kabul lu ka lo tla kaip te ka lo la ka ma se ka chofun le tos lai te ro alo om to haulowa ka champui ro alo omang loi sia makti tak chung chuan ka thowa ka sil thu mai ka thiana khan miron zong ngem le ka tiril ruwa zau de zok chu ka lai chu kan zong le a ka mu ta ngang lo wangin ka om na vel tur chu ka mi thla wanga
karin na lama chuan ka kalta ka thian pa chu ka aw vak vaka ma se leishik ram thom le haran nung ram thom bak ria tur dang reng om lowa kan lain hlat viau ni ang tin ka kal lui zela athim na samai sia in dap chop tak meu chuan ka kal zela nakina chuan karil ru te po ron mu mal chho tanin ka har tul tulani ka chungri la chuan hlauna aron tu lian tel tel maya nakin dewa phe chuan ka hlau ta hle maya ka thiana po chu angam to lovin karin kalmok mok mai karil aron tram tana he muna hian ka thima yang ti te kangai tu chho tana she om ka ti khop mai ka torch light tal kha moila chuan ka sul hnu po ka chui thei turania ka tia ka kalve bek beka ka na thel ra rik te chu thil ti chi ber ani angem le ramsa engemuni hian milo thli renganga miron sudot mai long mo ti te ka ngai tu kaya thingkunga hian lonila ria phot mai turam niang o te karil ka tiril rum to mai ka thiana po chu khoyang nge mo omre rengang le minlo ho san dei ni lo mo le tin ka ngai tua ka ho to mo tin alo ho dei niang ka tia chu tiang vel ka ngai tua lai chuan chhun lama ka thil ton le ka mu vel te kha karil ruwa lo langa ka hlau thar ta kher maya ka ngai tua hlau zela ka pen rik rual te chuan pen be om tlatin ka ria ka ngai tha chianga ka hnung lo ka chuan tuemo chuan min zui chianga ni sapui nge keite nge rammi zok ka pen rual chuan pen be zelin ka tin le ading ve zel ti po chiang takin ka hreta lauru tak chuan ka kal ve zela ka hnung jang te chu amor chuai mai theini se tlan phet hlop chu ka chak tak zetani ka kalna tur lampo ngai tu lem lo chuan ka kal zela kama zona chuan ka kal zel hi ni top mai kama chuan engemoni hian miron pel fu le ngala ka phuna sa khop mai kain rin lo lai tak mai chuan kama zon thingbuk chu aronin soi che ta phut maya ka phuna sa tuk chu ka hnung lama khatlu top mai ni katluk la chuan tuimo hi ka basudot le ngala rang taka thawin ka tlan tawak maya thingkung omang deuh te chu ka hmu thei roi tho wangin ka hel zela atopa chuan ngo chu ka chhuwa san ti hriat takin alo eng ut mai thingeng ma hmu tur om lova thlolai ni nge ring chuan ka tlan wata thlolai ozong alo ni lo thang hmun alo nia ka lu chi chu ka tlu ngal thor maya kong chen lai hian thang chu alo zam le ngal ngo chunga ka lai chuan tin ka ton lui ta zela karil tram tuk chu hre om ka ti berani enghun takni to angmo tin ka ngai tua thang hmun ka pel fel chawang tia chuan alo bir tharu mai ka chuka nge chuklowang tia ka ngai tu lai chuan ka hnung lama tang hian miron nam pok maya kalum thlanga la ka silai po kalum thlagna lama chuan a pera ram khok rui khop chuan a ria sawa zanriak thlok chuak chum thom po ka hria lung pakhata hian ka in so dota ma se kana lo hlawa silero ka silve khop mai ka thlang luk chu tui omna ti ka hria ni ka in dap thla tui chu ka zuk ina ka silai chu ka hanjong lea ka dap fu wat renga ma se apona lama chuan alo chena sa khop mai lak au mang lowa ka thu taringa tui chu zuk in lein khoilam nge ka panta ka ngo tin ka ngai tu boi khop mai ka kal to na lam chu thang mun le ngo kha ni maya ka ma bak lam chu pan phot thain ka hreta ni kor chu ka kana tlang dung lam pan chuan ka chhota khan rem engma mu thei ta lo chu karin kal chhole mop mai ram lo chin ka kal chhuwa chuan chula lo nia ka lo mang reng khop mai thlam lui chedeu hlekte au manga tin ka hoi kwal ruaya thlamang deuh ka hmu chuan ka wa chian thina ma se lungpui hlir mai hi lo ni le thin ka kalmek lai chuan ka hnung lama tang bok hian min ron nam lea ka chho nok to min hual vel chuan chak ta ka tlan kol pupin anui thler ta war mai le hei zet chu vai khatna kalatun ngai lo thilani awangin ka hlau tu chu thidang topila ka in te hial mai ka thidang thei der si lowa ka ti ngai na hrelo chu ka hmuna chuan bokin ka mai ka khuwa ka mai mi ching ta top mai ni chu thom la chuan min kian san chu atum del mai si lo
ka ngai tu na po amumal theilowa he tianga min tlan hual vel chung hi dar kar chan ve vel zetanin ka hria ato pa zong ka thlin tangang lowa ka thi dang ta ni nge yang le ka minga mran au thom ka hria rang takin ka hara khuwa chu la thim tha mep mep takani thom chu are wang wanga zan te hi avarai em vemo tiril ru chung chuan ka tho chuaka karin kal le ta top mai ni kholam ni oma ka hriata chuan kal le topin ka tuila chu a hal huam huama ka dang ro lu tuk chu ka uak tuar thei hialani ka ha dam wanga ka thanglama chuan bete buk ni om takhi ka juk muwa ei tur dang mu turam heklo le ka pan thata roi maya ka juk thlenga ka juk dap chule bete ozong le uni lo mishinga chuan khatiang ti reng kha anom ka ring lowa a hlai na sang sia chuta le nalutuk mai hian ron waya a tre ta roi mai ka kere ka chuan manin min han nuk ta te renga ni kha andu to ka min nu nuwa chuan min pai thlor maya kain so do ti chu ka hria ambak chu engma ka hrejui talawani ka harle chuan tongri nak thom ka hria khuwa polo war to kei chu tlang sambuk hnuai a hian kalo oma thomri omna lam ka ben chuan kan khomi nge an ni ti ka hria kainen kuala keip te le chempui po kalo la ka tin kapil na sak khop mai ka o ka thiana ka chuak pheya no fa ania wangin makti takin milo ena helam lamai ngei tia an zong lui che sin min ti chuan tuin turin lem ka ti top maya tuin turte min pek nuwa chuan ka chanchin tlang puyan ria tur om te chu ka hrila anni point chula chome te chu an la zunga an chofun po minei tira kalom tak zetani ti chuan an du angte an lak zuwa chuan kan hota in ka thleng chu kanu le kanu puin min lo kuwa an trap ngal char mai keipo chuan ka thil ton zo zai te chu ka ngai tu kira pachan chu har ka te khop mai ka intifaya kanu pui chuan ka pem vela te chuan dam doi milo hnoi saka min duat hliau khop maya min zong tu te an ho nuwa chuan zana kanina an kal khoma ka thian pairo an la mo ve lo wangin atuk lama zon le thainan hria kan kalna chin te le kanin hlodan vel te chumin soitira ti chuan kan thil ton dan ang kim chu zep nei hau lovin kan soita veka makpo an ti mel hlom khop mai zana chuan kamu hil hlei theilowa ka thil tona wang khan karil ruan wam theilowa tin kamu thil ve dona piang chuan ka thil ton te kha kamanga ka mule thina ka au chuak le wak mai thin ni om takani mumal lo zeta ka oma wang chuan ka thian pa zon po du hle maila ka chung ten an phal lowa kar top thleng an zon po chuan mu ti reng an nei theilo cholni chuan an ola thotam ni tang chuan zong lein an mu chuang hau lowa a chevel ram te chu a top nan ti in thole ni a chuan an zong kuala tlangwal hok lak deu in fiam kualin lungding rama mor bu kham pu ka chuan ni khoshelawa alo le teng chu an han mutani an ron zon ho thuaya chumi zan chuan dam doin lama an pan pui ngala keipo thakhat set ka ha dam nuwa chuan kapa ngai ve do viau mai ka thian pa po ka zukan veya ka thil ton zong te chu ka hril ta veka uluk ta kalo ngai thlain ani point a thil ton chu hetiang hian min hril ta ni khatia kanin pensan nu loka khan ka sa chui lai chu a nu enin a hladon no ti ka hrenga la phuru tak chung chuan ka zui zela engemo ron phit dot thom ka hriat chuan ka hoi phei thuaya ka sa chui lai ngei chu lo ni in thanglam panin atlan tanal nal mai ka ba han chu om lo cheo tin ka zui nga la kanin rei tula ka hlat tul mai a nu ero chui tur reng tho wang chuan a nu chui chung zel chun ka kalani ngo chu ka pela thang bon mun hi ka ba chuang kai ta hlol maya karin danin zana iron thlen ve na mun ngei kha ni karing akal na nu chu alo petewa man mo tak chuan ka zui ve zela thok le khata atom na mun atang chuan ron chuak thut maya atlan le ta ngala ma se thang munania mu aul shima katin wang nuwa chun ka kap ta thruai mai ni chu vele azuang waka ka hliam to ti ka hriat na chuan min ti phur kher maya ni chu ka ena atla don chuar to
ma se ka sahliam chu chui zel ka du na khan min tur na sa ema nang chuan mi lo nga tho karina wangin man moru deuh chuan thang mun chu ka kal ve zela ka chuak trep tia chuan tui luang ri ka hria man mo takin ka zui zel ani tui omna ka juk thlen chuan chu ka sahliam chuan lui tui bula chuan lo thuina hliam chu alo liak mol mol maya makati angreng a lei chu a sei em mai le ngal tin rem deuh na tura chuan ve in alua chuan ka katumani ka du na lai ka thlen chuan ka tin ta wanga chu vele kalam ron hoya mak tak mena mai chu mihring hmel puang tlat hian ka juk mu ni chu ka en chianga aki te chu ala om ve vek sia a taksa po chu la ngai ma se a hmel takhani putar hmelang tak hian ka juk mu ni chu kamit chu kan nuai nok noka tlan to lo chuan min lo la en renga engman ni lo ve tin ka tum chuan ka tin lui le tanga tani chuta ingam chuan min kap le la aron ti ni mai hian ka hria ka sinai chu da thlain kanen le wanga ronding chuakin kalam chu ron pana min kap le chi ala tin mi ron pan phei ta cheu mai le ka chi ai lu tuk le makati lu tuk khan enge ka ngai tu po ka hrelowa ka silai chu ka thlau top mai za em mai hian mi ron nuya ni chu min hual vel hian nui ri war ri ka hria chu ka sahliam ngei chuan othum cher tak le sin takte in pol noi mai hian thiro mi ron ti phut mai ni chu ka hlau lu tu chu ka hnung tol dor maya ka vai ruaya ni khuwa ka hretalawani ka har le chuan khuwa lo thim towa ka me en ken chu la chuakin ka silai chu ka lawata karil ruwa ilo lang zok na in ka thil ton zet khara thla ke ma kor chu ka chua san ta ni ka kal wanga kor ruam lam ka pan thalia dam puilui ron kan lein lungdung mo let liam cheng che tak chu khobar wal chuan ron lon kai thei shama ka tha khona chalu tuk le ka tram chhona sat ema wangin voi tam ka lum fowa ma se mun him chin ka thlen ma chu tin ka chafun po ka bar du lawani morbu kham ka thlen meu chuan khuwa po alo thim ve le don towa ka chafun chu kai ta kalum na le lunga kain so na wangte cho e lawa kha chen mutmu tu box si lawa ka kalawang khan ka chawa zualem em maya kamu hil ta wanga ka har le chuan ka zia deuh dona moka ti lain ka chaw ta tul mai zo karila tramin ka danga ro huama puk po chu ka chua san hlei thei ta lo ka thi sen lum te kha are ta ka chuan khama kalum vel na khan kalowin so na hle ti kangal velam na lutuk le ka taksa khoi lai po asil thum dana chuan ka hrethiam tamai ani ka tum dan chuan cho khabara ka chobar zo mut zoya ron ho wang ha ka tum dan ani ma se ka kal tha thei to box si lo karila tram box si ka tu ya hal box si nen kamumu ang lam khom tur po ka chuak thei der talo khan min ti chaw zual ta khapu ka khan ka thi hun nga kin kalo om tok mai ni ati ani kan thil ton zo zai te chuma kan ti dun khop maya kan thil ton pa ngai lo tak zinga soi chua lo hlei thei lo ba ka ngai wangin karon da te lo ve ni e